thomno hak tur thana changa naupang enkol dan thlengin Princess Catherine hian Princess Diana a enton na sa hle a ama nge po in meche enton tlak takani ti in asoi hial rengani henglal fanute pahnih hi eng ang che a in ang nge an ni a eng angin nge British lal chung kwa an thlak danglam ti te I han en haute ang kei thian a pasalanu in chaidan hi a copy na sa chin hle a Princess Diana in thomno dangdai tak tak le design moi tak tak a in bel chin ang kha aron in bel na sa hle a kei thian lal chung ko member dan dar lang kor hak phalani lau ti po hi angai poimo te chiam lava heta po hian a pasalanu kha a enton hle ti alang thaibok hebeng be changkang tak hi Diana ngai nat ber kha ania tuna chuan kei thian events poimo bi ka aron be chuak fo thina lalatana King Charles nem nge ani ni po khan khani hlu taka khan Diana Asia rengnan aron be nge ani